chawl tawh rawh bung sawm pangana ziak tu puia hmar hmun tin deuh thaw a current a puah chhuak zak zak hnu ah ke chuan la chhuak chho su u an chi ai lai leh hmun tina guard te vah darh lai ani dawn si a ngak leh deuhila kan kal dawn nia ka ti a chutah kan nghak taran a pawn lama tawng nuai nuai thawm a reh tak hnu chuan ke chuan chhuak ang le mahse zel bang in thlen hma in gad awm leh awm loh thlirin che chhuak chauh ang che u ka tih hnu chuan zual te a leh pukatala chu muang chang in an chhuak ta a kan pathuma kan chhuakim hnu chuan hma ka hruaia hmun tin ka en kual hnu pawh in gad tu te hmah ka hmu lo zel bang pan chuan fim khur takin kan phei ta a kan lawn chhuah tumna zel bang kan thlen chuan lawn nghal rum rum lovin bang rin chhanin kan ding leh zeta chutah pukatala chu zual te koki a chuanga lawn masa ber tur in ka ti a a lawn hma chuan hrui zen chu a awrh tel bawk a zual te a puan ka ken tir pawh bat telin a lawn chho ta ke chuan pukatala hnenah chuan thir hling nei bang chunga inzam chuat chu a puan ken a khuh hmasa tur in ka hrilh a current kal tawh lo mahse hman mawh taka thil ti kan nih awangin thir hling nei chuan min hliam palh ka hlau ani a khuh zawh hnu chuan hrui zen pawh nget takin zel bang chunga thir lawrah chuan a suih a hrui chu a rawn thlak thlat a zual te a chu ka lawn tir leh zeta a tawp berah chuan hrui zen lo uai thla ah chuan ka in pot chho ve ta kan lawn chhuahna guard ten an hmu a kan pan lam an hriat chuan bik bo nan hun tam kan nei dawn lo a min pathuai ang tih ka hlo awangin puan leh hrui chu nut chhiah lovin bang pawnah chuan kan in pot chhawng zel a kan chhuak thei ta chutia kan chhuah ta kah chuan hlim em em in kan in kuah hlawm a muang chan chi ni hek lo le kan piah maya ram ngaw khup lam pan chuan chak thei ang berin kan kal ta hala hetia ram ngaw tak tak thlen ma hian thui fe erawh kal angaia mahse kal a hre awm lem lo a chutah ram hnuai tak tak kan luh dawn chiah chuan zel atanga tlan chuak anom tih hriat takin alam chu a ri chiao ta von von a churi kan hriat chuan muang chan chi ani lo tih kan vai chuan hrilh nawn kan ngai lo ram hnuai pil ril zawk panin kan kal leh ta du anga chakin kal a har ngei mai ram hnuai tih taka a thim em em a a then laiah phei chuan in dap chawp nok nok a ngai chang la tam har san na awm ta chu pukatala chu a chau hle tih a kal dana a lang renga chawl a rem si lo chutah la kan kalna lam hla tak atanga ui sathiam bo ri chuah chuah kan hreta min zawng tu te tih hai rual ani lo ka ril ru chu a buai ang reng hle a khawi pawh kalila ui sathiam ten kan rim an chui tei tih ka hria ram hnuai a kal nuam chin zela kan kal reng ani chuan min rawn nang ching har lo tawpang tih ka hria chutah zual te pahnih nenah chuan kan kalna hi thlak a ngai heti chuan ui sathiam ten kan rim atangin min chui chhuak vat dawn mual mar laiah hian kal loin luidung zawh turin dam lamah kalang kan tih hnu chuan hma ka hruaia kan kalna atanga thim lam hoin lui awmna a kan rin dam lamah kan kal ta thunga reinghial kawr awmna lam ni a ka hriat kan zawh zel hnu chuan lui lian ve tak mai chu kan chhuak thlata chutah pukatala chuan ngawi te u i chawl zawk te ang tuite in pa in heti chuan ka tlin lo tawpang a ti chuai ria ke chuan ni e chawl phawtang heti chuan a thlamuan thlak tawh a lawm an ui sathiam te pon kan rim atangin min chui thei tawh lo tawpang an ui sathiam te kan bum ve thung a ngai ani ka ti a chutah zual te chuan hriat thiam lo mel takin engwangin nge min chui thei lowang ka hre thiam ve lo ke chu a rawn ti a ke chuan lui tui in pappa chuan lui hi a hnar lam zawngin kan zawh chhoang lui kam hru la ni lovin a luiah zel tui dai chho zelin kan kal chuan
tui luang laia rim a cham bang thei ve lo i hre thiam to em ka ti a zual te a chuan min en chungin alu a bung hawa ram hnuai chha tak hnuai ang lo takin luidunga ero thla eng a lang theia kalpo a zia om to nge yang uisa thiam ba uri po a ron hnai zela ke chuan kal le photangu ma se ama ang emema man mo kha chuan kalangai kher to lo kan phak tok ang zelin kan kal don nia ka ti nu chuan lui hnar lam panin kan chuak le ta a tui a khau lem lo wangin luidung chu kal a har sa hran lova ma se kong pil don dona tui dai ngai ero om nual thung dar kar khat vel don lui kan zo chho hnu chuan min tu te ui bau thom po chu kan hreta lowa kan han chol le ren rona khua po avar har arinom to lem lo min tu te thom kan hreta lem lo boka thla amuang huai mai ma se engtine kanom zel don ti ero ngai tua tham tak ala tling ani kan kal le atanga re vak lowa chuan khua po aron var chop chil ve boka lui kan zo na tangin ram lama kan kai ta thunga khoi lam nge kan pananga engtia ma han lak zel chi nge ti kan bang bo tlang hle kan chua lim chon lai le min ve reng tu tam tak anom kara mi te mu a in lan chi ani don lo ti chu kan ngai dan ani hlom ram hnuaya ha taka kal zan khuwa kan ni boka chau ana in ril atram ta hle ei tur enge motal chu kan dam masak angai ngei don ani ma se engpo ti donila hriameng ma kan nei si lo ma ni aria bu khan sual tur pon man rolak na tur om si lowa khoi emolai pu kemo kan tom hul na tur mun chu zon phot karot ta a kan kal zela mual te in kho zui rui mai kan kal nu a lui kor lian lo te kan po a chu kor atanga tlem kan kal nu a kor atanga hlam som vela sang puk pakhat bel han mai chu kan hmu fu a bel chiang tur in kal kan rual ngal chu kan puk hmu kan han thlen chuan en mai ai in achung alo zau phiana ala kotlang zel bok puk thim china te chuan bak an uai le fur mai boka a then te chu kan thoma an thlok dar le huk thin bok chu puk tual chu a bel hle a engemaw tak chuan chulai chu a thlaw fo ti hai rual ani lo ma se eng thil nge ti ero hriat a har hle thung chu puk alang lo chin chu kan bel chianga chuta puk pia dewa kokel alo oma chuta chuan ka en chian chuan mei chem na hnu ma la thar ang reng tak mai chu ka hmuta mak ka ti hle a helaya kho sa thin hi ramsa ani azong lo ti chu ka hreta a hnu ma ala thar em wangin reilo te a alo le le nge yang ti ka ringa zual te pahnih po chu ka thil hmu chu ka ko mu a mak an ti ve hle chu tiang ani ta ka chuan ke chuan helai pu ka hian mihring cheng anom thin ngei mai nakina aron le le nge yang ti hian thom chua mi loin lo omila tu nge ani a engwanga heta om mai nge ani ti kan hrengei tur ani ka ti a chu tiang chuan lo nga kan ril ru ka chuta puka tala chuan helai pu ka kanom reng ngot chuan ril tramin kan chau thuai dona engemaw tal ei tur kan dapanga yani ti hian lo omula keiman ei thei chi thlai ra emo a om dapin ka wak chuaka nge aron ti a puka talan chutia aron ti ta ka chuan kalo chang wata a tul ani pon nang chu ni lowe a upa ber han chu tir chu thil omang po wani su keima kan kalange in panhi in lo omula ka rei lowang ka ti a puka tala po chuan min hnial lem chuang lo min hnial po ni se ani chu ka kaltir kher om lowe ei tur te zonga ka chu ma chuan ti hian thom siam loin lo omula ka lo let ma a helaya cheng thin mihring hi alo kir man ani thei chuta chuan ama chian zet lo chuan chet la suang cheu mi hlau om ani kher lo theya baka alo kir po in chua loin in lo dang ri don nia ka ti hnu chuan puk atang chuan ka chuak ta a puk atanga ka chua hnu chuan lui kor hnar lam ka zo chowa
thui po kala kalma chuan ngal rual che na nu ma tharazet mai chu alo oma chakai an dap ani che kang chu lungthen khat te chu alo thal pheng phung maya silai ne ya han chui zui ka chang ngei mai an chet na atang chuan an thleng la lo to pang ti chu arin theya kor kam vela chang pui hung lo oma te chuan tumbu alo om nuala kalon chila enge mozat chu kala theya chakai te chu khor du viau mai la achum nan mei kan nei bok si lo ka ti boi ting tang pe talawa van nei thlak takin kor atanga hlo taka ram pangkai lo min tuar chu ka mu fu lau mai kuta han ken sen chi zia jang ni hek lo ka kor hak lai chu hli pin ka sui pinga ka tum bulak nen chuan ka thun ta a man ro engma nei talo chu thil dang han dap vak the kan i lo wangin puk lam pan chuan ka kir le tari a puk omna ka thin thlak le ma chuan la deuh tak atangin kan puk omna zona mei khu lo chuak chiai chu ka muta zualte ate pani khan mei nun na engma an nei lo ti ka hriat chian awangin puka lo cheng thin chu alo kir ani ka ring ta chuta ka man mo zual sau sawa puk ka thlen chuan ka lo rin ang nge in zualte ate pani ba ka mi pakhat thom na tet trip shrep in bel chu ka muta ka lu rual chuan chu mi thar pa chu alo nui varvara chuta upui nangma mo alo ti wata kamhinga min ko chu mak ka ti ngei mai chuta ani bok chuan chiang dewin min en le a min hre chuak le thei mayang ati ta ka chuan ka en chik dewa ani chu ka hreta company hovin min hren laia an da bo tak le kha mun min hruai thleng tu lo ma kha alo ni reng mai chuta ke chuan lo ma nangma ini tro engtin nge helaya iom thei i thi to ka lo ring hiala sin in zu abuk lu tuka ka hai che alom ka ti a lo man rin lo taka min mu chu alom ngei mai chuta nui chungin lo ma chuan ni e ka thim man thelani an hruai bo hnu lok cheu khan ke chu min tha nge an tum ti ka hai lawa thei to pa ka be hnu in an ni kha ka rel bo san thei hlawa nung damin kala omani hi ati a ka thian te pahni chu kan mel hriat tir phota ka tum bu hon te chu lo ma chuan aro a zanri atan chuan kan tling tlak thei mai ka ring ani ka tum bulak te lo man aro pa chuan atlan bo dan te chu a soi mial miala keipon kanom dan le kan thil ti te chu ka hril ve vek boka company te laka ama a chhuat thei nana ka be na te po kha alo hre ve ran hi alo ni a hreng tu ten an lo hril ani che kang chu ka thil lak te ei chuan zanria kan ting tla ve maya zana chuan lo ma chuan thil poimo deuh hril tur min nei thu chu a soya ke chuan chu soi vek tura ka ti hnu chuan lo ma chuan khatia min kalsan hnu khan company lamte in son tur khan min hruai tela ka chunga an nun rong hle min tha mai lo na chan chu ka hrebik mai lowa mak po ka ti ang reng in chan chin te kha ngai venin min hreng tu te kha ka zot fowa ma se engma in om dan zel chu min hril du lowa min hril a hnekin ka zo chhuwa min khap sak ta bok an bung ruate an thiar fel khan an in son na tur hmuna hruai ka ni ve a chu hmuna chuan rim takin hna min tho tira ka dam that lo pon min chol tir du chuang lowa chu mai ni lovin an hna ka tho that lo chuan min soi sanghal zel bok si achang chuan thir ro lingin min dep thin bok khang hun lai khan thi dai kha ka tan a thlanom zawk hialani ma se beidong taka ka om lain an hne na tanga tlan chuan rem chang ka mutalawa tun hi ka thleng ta ani ati chuan ke chuan ani company te in son na le an hmun pui thar te chu a om na ila hre thengem ka ti ve thunga lo ma chuan hre te reng mai arukin keipon ka thlo fowa an ei tur nei te achangin ka ruk sak bok thin ma se heta tang hian chulai hmun chu anai thran lowa chulai thleng tur chuan chuma chung don chu ke a kalangai ati a loma thil min hril te chuan karil ru ala peng ta hle mai
ka chunga le ruati te panhi chunga an thil ti zong zong te hi paljam mai katum ta hau lo ka chunga an ti angkha an chunga thlentir ve katum ru ta hle lawma hne na chuan i thil soi chuan min ti lawm hle mai kan chunga an ti ang chia khan ka thung rul ve don ani ka thil tuma min pui du lo ani pon ka vui hran lo ma se ke ma chau pon ka thil tum hi ka kaltlang pui tho tho don an ni ho kha ruati omna min hruai thleng tu te om chun an ni boka an du emo du lo emo ka in puan lui tir nge nge yang ka ti tol maya lawma chuan i thil tum chu nangma chau ani hlei nem chu chu ka tum ve tho ani ba ka kan zalen na tur tam tak a hril tela an laka khan ti hre ka nei to lo ama ami ang mihring kha ka nei to lo zia ka lan tir don khop mai thin rim in se ru treu chung chuan ati a ke chuan ani chuan chulai misual ho omna chuan naktu ka min hruai ta che an hmun hma chian phot ka du ma se chet lak rum rum chu a fin thlak ber lawang ka ti a lawma chuan ka som na chu pomin chu kanin biak na pu kho har taka chuan kan mu ta hloma taksa arim tong khong nen chumi zan chuan ka mu tui hle a pu kan chua san hma chuan zual te ale pu ka tala te panhi chuan kan thang bo hlana e tur lo dap khom turin kal chua an tum ve a kan lo le thar deuh ani po a lo chi ai mai lo turin ka cha bok lawma nen kanin pe hnu chuan puk chu kan chua san ta a kan kal tumna a hlat thama wangin kan kal chak viawa lawma po chu a kal fo to awangin kong a hrebel thokhat hle a kan kal kong vela te chuan sanu thar tak tak atam hle a chiar dup hi ani ber ramwak anom ngai lo ani te ka ring hial ani kan kalpa chuan an hmun ma vel om dan te chu min hril pa renga duty anin da zat te zan lama zu te inin an thom a tha thin hle ti chu a soya ama lawma soi dan takin choma chung don kan kal hnu chuan kan thleng don ta reng mai a him chin le chulai mun lan kim thei na ber tura lawma nen chuan kan thlir du na building hi pali lai omin khol da na bi ka sakdung sei tak pakhat om tela civil dress a in tuam pathum vel chu silai kengin an tei kwal reng ti ka mu theya lawma hne na chuan zan nga thlena chiang le zuala hnai deuh taka en fia ka du thu ka hrila ani pon min hial hran lo thim hun chu kan khak tangat ngata khua a thim hnu a lawma soi ang nge chuan an thom a tha ham ham ta khop mai an tong ring hle boka an zurui tong ani ti hai rual ani lo lawma nen chuan phim khur takin kan hnai ta hret hreta kan bi ruk na chu chulai in ding atanga hlam nga or vel ani to ang an men laia han po top chu thil ti chi ani lo wangin kan ngak le tangat ngata chuta an thom are ta mo tia lai then khat te chu an off then tal homa chet a hun ti kan riat chuan phim khur takin ka ve pheya in phen na tur om apia nga kan tol hnai zela lawma hne na chuan zoi te in an hnen atang hian lak sak du ka neya kan ta na tangkai em tur silai amu le chem lak chua ka du ani ka ti a lawma chuan ani chuan duty ria na bi khi enge muthut a om po a an chet theinan kongka an kal ngai lawa phim khur taka kan lu chuan silai le amu chu kan lak thei mai ka ring chem ero rong bol na bik chaukalama angai thungang ati a ke chu ka bhungawa lawma chu chauka a chem lo ru chuak tura hrilin ke in silai le amu lak chua ka tum thu ka hrila kanin thenta a duty ho ria na in chu ka pan pheita a in hnung lama chuan ka dinga tong thom engma ka hriat lo wang chuan muang changin ka lut ta a chu in ka lu chuan duty pakhat chau lo mu ka hmu a abak chu in bang dan ani awangin chuta chuan an mu ani ka ring ta dewa chulai a duty pakhat ka hmu chu bangkila khumte reuhte a hian alo mu a amu hil tui hle ti hriat takin an har suk suka dim taka pen lutin duty pa mun na sira silai rifle in tung chu dim takin kala a ka ngal bok
a piah deuhah chuan amu box lian ve tak chu kala tel bawka thawm dim takin ka chhuak leh ta a ka chhuah dawna kawngka pui bul bang rela sih delh lo in tung va kava hmuh chu kala tel bawk a tira kan bih ruk na hmun ka thlen leh chuan lawma chuan min lo nghak ran tawh a ani pon chem tha zet mai pahnih chu a lo keng bawk a zan chuan kan awmna puk lam panin kan kal leh tanghal ani puk kan thlen leh dawnah chuan buk tuala mei in chi eng treng chu kan hmu a zual te ate chuan min lo nghak ani ka ringa buk kan thlen chuan zual te pahnih chu an lo la menga kan kalna chanchin te chu min lo zawt vata silai ka hawn thei chu kalawm ngei mai mahse an ni pahnih chu an hoi her awm dan atang chuan ngai that lo na deuh ka neia hlau nei tak hmel pu ni mai hian ka hria min lo ngah laiin thil fel lo a awm le awm lo te chu ka zawt chuak thei hiala an ni pahnih chuan engmah chu tiang awm lo thu chu an sawi ve takna in ka awi chiah lowa chutia ka zawh chhuah takah chuan lawma chuan nui kur pa in leng in ne ni maw keipon in lo lan hma zawng khan in leng ka nei vawlawm mahse ngai khatah ka ngai deuh tawh a tun thleng hian min latin a lem lo chu ania a ti a engtika emaw chuan ka zawt chhuak thawang ka ti rilru a silai kan kol ta bawka sa ala tam hmel si a kan awm chhung chuan sa hlirin kan in hrai thei nge yang a tukah chuan kan vaia duh dan angin kan awmna puk chhuah sana riah buk pa ngai tak sual kan tum ta a kan vai chuan puk chhuah sanin a hma zana lawma nena kan kalna lam chu kan zawh a reivak lowah chuan mual rem zet mai luite awmna leh buk bula tuilak rem channa hmun chu kan hmu fu a kan phur tlang hle a lawma lo kol sa nen chem pathum ngot mai a awm ta kan riah buk sualna hmun tur bul velah te chuan chak la in kan phe sang sanga kan awm chin tur hriat ani lo wangin tha deuh tak law a sak kan tum ani reivak lowah chak kan langah thuaia kan in lak ngah hnu a lawma hnenah chuan helai ram ngaw atanga khaw hnai ber awmna hi i hremia lem tih ka zawta lawma chuan awm chu awme a hla lutuk lem lowa mahse chu khua chu hnam chitin awm khawm an ni bera bru leh chakma an tam bera matu te pawh an awm ve bawk inza sawm nga bor vel an nih ka ring an ni chuan min hre chiang ve lem lowa ka tan an hlo awm hran lo voi thum chu ka kal ve tawh a hmel hriat pawh ka nei ve nual tawh a ti a ke chuan kan tan a hlo awm lo ani chuan buhfai le ei siamna bungbel then khat kan ngai tuah ran angai ani mahse engtin nge kan nei thei ang aw a thlawn chuan min pe kher awm si lowa ka ti a chutah lawman min chan leh hma chuan pukatala chuan tih dan tha deuh ka hria kha silai tha tak i nei tawh bawka salian kah tur zawngin ram chuak la isaka rep nen kan mamawh chu kan thleng thei mai dawn a lawm nui chung chuan a rawn ti a fiam thu deuha rawn sawi chuak mah ni se a tha pian dawna hriatna ka neia chutah zual te chuan a tha takang rawtna tha tak ani poisa kher chu helai ram hnuai atang hi chuan kan nei awm top si lowa buk hi chu kan pathumin kan lo ti mop anga saka tur zawngin nang chu chuak la i van nei hlau chuan a tih chi dawna sin a rawn ti ve a chuti ani takah chuan keipon kan hial hran lowa saka tur zawng tur chuan silai nen ka in ak chuak ta ani ka tum dan chuan puk kan hmu na chhak kora ngal rual chetna ka hmu kha ka pan ding hala chulai hmun ka thlen chuan sahnu pawh a lo chiar dupa chulai ngal rual chetna hmun chu a bul tan dan hmangin ka chui tan ngal maya korte atangin dinglam kan buk sualna lama ka per kaya thawm ka hriat hma chu chak deuh hlekin ka chuia ngal rual hnu chu mual wang tan zonga kal zelin kor leh lam a pawh a korah chuan chho zonga chui zel in ka hlat vak tawh lo ti an lung rahna la hu deuh atang chuan ka hre theia thawm pawh ka dim sawt hle chulai kor atanga ram lama tlem ka kal leh hnu a ngal rual in dor ngek ri ka hreta a
phim khur takin ka ve pheya ka silai po ka mai thein ka lot sa bok thui vak lo ka ve phei hnu chuan ka hmu thei ta arwal ti taka an tam kher mai leite an nor phut dep dupa karem tur takin ka in siam rema hetiang khopa ngal rual tama chuan api khoi lian fal tak awm nge ringin kan hak dewa chuta anol pui kara api khoi chu aron in zepa alian kher mai a ngau te chu alor var vu maya phim khur takin a hoi kwal reng bok a zak do a nge ka chu katuma chuta aron in her hret hnu chuan a zak do a tak mai chu katin wangwanga ka kap ta ka omna tanga hlam sari vel ora hnai ani boka ka thel lo chiang hle ka rual rual chuan a len khal tol maya a ke aleng or ora che zui tur om talo ka silai puak thoma ngal rual dang chu an bi bo ngal thuaya ka omna atanga ka sanghal ka chu ka pan pheya ka thlen chuan alo thi chiang to hle a alian boka sum sari lai ani arinom ma ni chuan hanti vak ngai na om talo chu changel hna chuan ka china buk lam panin ka kalsan ta a ol sam taka ka sanghal ka na kan po le theinan kalpa in chin chia na per katar zela ka kalna lama bok chuan letin buk po rei vak lawa ka thleng ta buk ka thlen chuan kan buk tur po an lo pe deuh tho to a ke chuan hlim takin ka sanghal ka thu ka hril chuan an lom hle buk bang label lo po ti zori lowin sanghal sa chan tur chuan kan vain kan kal le ta a ka sanghal ka thian te hovin an han mu chuan an lom hle a asa te chu kan hlem ngal mop mopa sang lian pui puin kan hleba loma chuan a phur nan hnang la in alo ta ngal boka kan du to ka kan chandar hnu chuan kan zo tok thewin kan phura voi khata kan phur zo thei shama atu ate po chu kan rit tlang hle buk kan thlen chuan kan sa chu chandar le in kan rep dul maya asa chum nan bel om hek lo phur lian pui pui chu sa tin mau theili ngot maya sa chu kan chum ta ani kan siam bak chu kan rep deuh veka a thau tha boka kan rep far tluk tluk rep thil dang ne na in thleng tum kan ni awangin zan khuwa a kan rep angai mel hle a tlai lama chuan sarep nan thing ro kan fom lok chewa zan khuwa a sa chu kan rep angai awangin kan vaya meng lowa in ben chok kan tum ta ani karam wa analama ka chau deuh awangin zan tira mei ka vila zandar som vela pukatala chuan min ron choka ke chu buk chunga lutin kamu ve ta thunga mut bu om lo wang chuan changel hna le chol dang dang te chu buk chuata kan pha a leilong topa mut ai chuan a zia viau mai ka mut atanga rei vak lowa ka mu hil zui ngal maya eng chen nge ka mut ti po hrelovin eng thil rit takin min bo awangin ka har zok mai ka thu chuang hala min bo tu chu pon mei enga fia lo ruai in ka mu theya zualte atlek chu lo ni in amit menga hlau anei ti hriat takin ameng a ruai maya a khurna sa ti bo ka hria mu le mal anei meu lo wangin engma ka zo du ri lawa chuta lo male pukatala po ron harin thil om zia te an zota zualte chu aron zia om tak hnu chuan a thil ton chu a soita a zualte chuan zan lai per hreta lo ma hi ka wa tha ka mei ka vil reng lai chuan engemaw ama hian kan sarep be sei ni om takin a tho suk suka ka beng cheri mai mai ni ringin atira chuan ka uk sak vak lem lo ma se an hu dewa chuan kan sarep na thlang hnim chin atang chuan thil ron lang chu ka muta a chuta ka en chian nak chuan pitar hmel che zet mai le zangkul deuh mai hi aron chuak ta zangkul ti taka kun ngul chung chuan mi ron kok tamai a hmel te chu azur in ameng tung hru bok chuta min ko reng po chuan ocher chuai main helai hmun hi chhuah san ro
ani lo chuan in thi vek ang a rawn ti a lau na in min rawn tuama khatiang em a hmel rap thlak kha kalam hulo chu mai ni lovin min ko reng pa chuan a in siam che tak tak mai chu nung lama ka tol ngal rok roka za po don lovin ka ron wak lut top ani kha khathi dang don emaw ka ti hmana ati a ka chan hma chuan lawma chuan kha pitar kha alom puka ka khosak tir atanga min chhai boi thin tu chu a ron lan jing deuh tak hnu chuan ka hlau na pon min gian san ve tel tela a to pa phei chuan eng vaka ma ka ngai ta lem lo a ron ti a chuta an pathum hne na chuan mu hil ro u ke chu mut ka khama lom ke man sare phi chu ka lo vil chhun zomange ka ti chuan an ni po chuan min mut san ta ani chhun zom zel tur